Hey, kan siya tangin rampuma COVID-19 na wangin ruam han angin thi lakal theilova school po kan lu tumang huna po kan lu theilova tiang hian boina kan tok chho meka chuti rual chuan zirtir tu te phagang tok tokin kanin ron khoma tiang chuan ruam manate kan han neya tiang chuan WhatsApp group lom te kan siama class rang admission don ti to te kha chunga chuan na number te kan save ta chuan kan zirtir tu ten zirlai te ti om tur chi in lama anlo ti to tur home assignment kha anon te thin do na ten chu ba kha chuan hei tun hna ya hian YouTube channel kan nei thar boka chunga chuan zirlai te na kan zirlai te na an phak ang tok to ka in lama anlo en ve zui tur anlo ti ve tur kha ron chop chu ani thin do na ni chung chu uluk taka nu le pa te puina en lo ti pui in lo en pui kha kan du tak zet maya he COVID-19 na wanga he thileng wanga har san hian eng tika nge min kiam san don kan hau lo maya chuti rual chuan in lama an thayang tok to ka an lo in zirtir kan lo in zirtir kha apoi mo hle don in kan ria no pang in lama ti tur nei lova anom mai hian thil thalo tak athen thek thina wangin an pha kang tok zela zirtir tu tena assignment anon ti thina hi lo ngai tu puya lo vil pui lo en pui thian turin nu le pa te kan han cha thar le cheu ani tin lockdown chunga kan thil ti rang te hi kim lo le ma sula nakina class kan lak the vele kim changzokin class lama te po la kai hruai tumzel an ni ti kha sheila enge mo har san na bi te kan neya an zirla ya te an assignment ta te thria thiam lo kan nei chuan kan number zirtir tu te number kan nei vek kha khanga khan in thung lova ron zot zel tur poin kan an som thar le chawani kan lo me